Sayonara, ziak tua, Zeus pachuaw. Mizoram akalet nu in ram nun pui laka anil ka chwata ngai lawa. Kami zia ve shim shim ani bok. Ka in khar kip vek chu alaw ngai thei law ngang mai. Ate lai atang to in nel em kan ni a. Chu tianga ka hlat thut chu ashe thiam lo ve khopang. Chu ero ka ti nge yangai. Ka du dan chuan keile a u naw nu kanin ngai zo na wanga analai mu kha ka chaka. Engma hria thiam thei turin a om du ngai reuh si lo. Chutiang zong khera fia ka tum chu kei po in ka in ti viau mai engwanga thik turanga ngei to tlat nge mo ka ni le ka thil du chu khamizan khan a thleng dik tarenga engwangin nge kei min sha to lo la ya e si la shat bik kha zo na athak lu tuk min zo wanga ka hlim zia kha ashe thiam top lawang e si khan sex an man dun tho so ya ma se atan mi pahma saber ka ni thu khazan khan ka she chiang viau liang lo ya ka buai nak nge nge aril runa mel le mit tui far ka mut lu ka shem na na sa kha ka tok le point ka ring to lo karil ru thakin kha mai che poi soi lo zet kha ven hima kata siam ka du na chu ama ai na na sa zwal sawa nel om ero kala chwa lo ta fo mai karin angein kha thil thlen nuwa khan esi chu ron kal hala zo na kan nei ve ve dot min shila ka ngai na chu ana sa zwal sawa ma se ka shebik lo ama khan kan manga ti sia lom ti na tang ve ta tlata oi na chete ma ka nei lo to lain kha mi hring pa nen an plan lok vek ani thu te ka oi lo ni chuan zam pui zot tura min ti le tak zela wangin engma ka zo zui ta bik lo a ho nuwa zam pui ka thiam pa far nu chu ka beta a abula balin engma ka zo chuang lo vanla la le ram nun pui ten in lei chin na engen nei ti zong chu ka zo na unaw angin an in soi ve ve a ma se ka oi lo kanin hauna tam ber polom engtik lai poin anin zui renga atong kam tang po a thi khlo a hluan a ron lang chuak te tang chuan zo bel ngai lovin engkim chu a chiang le takwa re ma che le lama rin fai kel kala tum lo cheu mai nge nia ka ring chephal lo po ka she to shep lo ama ram nun pui nge chu ka dop tangot khania a chana ka don te tang chuan soi ve tur pakhat ma ka nei to lo engkim chu ama nge na ti chiang takwar mai engma hriat bel ka mamo to lo ka hriat zong chu kha mei che naupang ka hriat thin kha a in thlak danglam to tak zet ti le bum manga nit na chu ni karil ru siam felin mangai na kha huat na ina ron cho pol no ka khatiang mihring te shep khalo ni lekin suma du wang chaw min lo hnai ani thu te kha mihring ne na tlan bawan tum thu te chu kabinga aron rinon tlut tluta lian sang zwa le hi mei che pakhat wangin a tloma a tha na tak zet bok kanupui ni kha adu thu sam ani lom ni adu thu sam mang vek chuan na takin ka siam bokang in chir ngoi ngoi in ka siam anga tlan bawa tum ero kha chu ati swal lian ber ani thungang eng tiang takin nge ke hian ka ti na don ti le enge ka ti thei ti chu an hre zelang kanu in ka chuak tur chu min lo ko lang langa ipa in office a ko che ati chuan ka bungat ka pa le kha chiar na lam chu ka pan chop chil ve maya ka ma chuan phone a lek wa a hei hi nge om zia ati bok kha thil bok kha ka ching fel thei ti zong in ka chang a in se ru na samai hetianga kho samai mai lo hian nupuya i nei turan ni lo chuan mei chia om pui to su a phone chu do kana chuan a da thla chor bok ka pa hi ka chuna kan thin thokana in kan du lo na chuan ti lui kan har hle bok boi thlak ta ber chu kan thu kan du em le kan thu an hnial ka du mya lo lai hi ni nupuya ka nei do na lom ka ti ngut chu min mel or hetiang tong kam hi ka chak chuak ngai miau hek lo ading hluaya soifia ro ati le hluk khang ho ma ka thil soite kha ka fiam thui moi ti em ni chanchin re hun kan na ngai chang ri a
kala shil du lo che ni kha katia kalam panin ron kal na ya anui suk rualin kadara chon ron beng thek thek thudik ni mol ro se ati rual chuan room chu a chua san ngal ke hian ti luina mangin kha hmeichhia kha nupuya ka nei don o ka du thu sam zo ka lom e sin chua puya min soma ka man lo thu ka soi tak na in ka thu soi khai lo oi chi alawa ang chu wangin voina a fia nai mu du chuan ron ka lang che ati wanga rim ti ve chau kha kania ka du khop chu ka mu ta boke ram nun pui pov van lalan min thla po chuan tong vak tur ka hre to lo lian sang zwala min huat em chan tur chu enge ni ang ti ringot ka ngai to khoya tanga khang min pu na che tak tak te kha hria nge ni la ka hre bok si lo ka u fa pa kha na ngai na hle mai che aron ti supa ka lo nui toy ve tak mai min ngai na tu hi an wanga sin tin kar chu ka pothonga kanui toy ve tak bok kanin thlafel hnu in chunga lut lovin a let li a nutei an hla ka ngai thlape lo le kher mai in chunga ka lu chuan sitting room a tv an lo ena ac ero mu tur om lo lian sanga bula ala om ti hriat reng engma soi lovin in chunga chuan ka tlang chho ta ngala min hau don lo nge nakina tan an khek ti po ka hria si lo khuma chuan kamu meng kura ngai to na awak thui le to kher mai voina esin lian sanga ba na von kha kami thla chuan ron lang zut zuta ka thik lo ani lo ka ti la na rem lo mai chawani ti theila chu ka nei der si lowa ka huat luk zetin ka du'a ma se ani le ke chu thil in me lo te ti hial tur khopa din mun in thlau kan ni ani ne na swang to na pakhat ma ka nei chin ngai lova chu chu soi lo ani kha chuan min hobur ani kha thla aliam le to a ka na dir vela kha soipui tu nei tha an lo tam mai si a ke vela tu ma ka nei ve bok si lo nen ka chang lo ngal bal tun la ya chuan ka thiame ka ti na ni lovin thiam na a in sum nei nga le soipui tu nei tha ten hlotlin na an chang fo to zo ka ni hi mo mi hausa anin luling tel tela re thei kan chep tul tul thum lian sang zwala are maka nimin khan esin azina ti takha mo vanla nen po kanin mutam lo kher mai an dor thar tur an boi pui ve nen kila in chunga boy nen kadam lo ve deuh boka kadang bei mai pon chwa po ka pe lo ka chaw hmul renga chola ka ei hle thei der lo le ngal tuk thum zet chu jing kara uak that that ka chin bok ka chung ten min wangai saklur lo ma se tlem chuan in chung che ta min ol ve dewa nutei la in na tho pe lo wangin ni dam lo der ani mo lang lo hian min ti khum le fek fek to ka soi chwa po ni lowa ka dam lowin ana zongin ka soi ve mai mai ngai lo bok tuna mi po esi wang le boka hre mai chawan ni ka in thla hrun em awangin lu hei chung chungin eirong bol ka thul pha lova chutakara min lo an khum ve sek chu chan ve pop pop ka chak thin ka hre thiam bik lo tun lai hi ka thin la chu a che tu ka mi ngei la ka pin a thei ngar ngar khop mai esinen kan chuak duna khosik ka nei to lo nangin ka chaw ngoi ngoya min som lui tlat awangin in ti thoven nan tin ka zui ve khania a thian tu te mo ina min hrai kwal hrepa chumi hnuah chuan ho ka rota thil e rot le tlat pek restaurant pakhata chuan kan luta vanla la le zampui lo thu dun kar ka hmu chuan kanui suk mai min ron hmu chuan min lo hui ve zewa an boruak ka ti chemai mayang ti ka hlo awangin kalu ka lo thing nar nar esi zokin vapor rot le tlat pek to ka ngoi da ka zampui po amu ta thadeu nge ni nernak mel min hmu lo ve te khia esi chu abedeu char chara ke ero atira min enzeu bak kha chu mel po min mel to ei lo thum kan thil cha lo thlen chuan ei mai ka tuma nute idam lo em ni iwadang ve avoi khatnan min ron be ve ta chau ka hmai ka tok de de a kanui lui suk bok a ka tha lom ka ti sep
van la lan zo na bin mengin min mel runa an pathum chuan tong lovin min en run hlom hi ni mai AC ron tong le hlua ya ka thozui ham ham kan mi pa chun la chuan ka dop chuak thawang chi ti mel hian min mel kan thil ei tura sauce in tel chuan kalwa ka pot le tatlat mai ka wak deuh u ka hmui ka kut mangin ka hup chat bok mate min ngai to mel zeta ron ti tu po chu ngai sak to lovin min the thiam lok ka ti chuak to ka tho ka rwal ngal ka pension tur cha chu kalu ron hai le ngoi ngoya do kana thil ei tur ka vai thlapap ti le ka tlu ti chu ka hriat chuna ni abak chu athim vek mit meng vai ria in ka har hlol la ka chin wang nuwa thole vakin ka meng kok ka omna mun hi ka she ha ulo tho kan ka tuma hadam ro walala odam dup ka sha chuan angai ngain ka mu thale dop ka hoi kwal thuak chuan dam doi na ka om ti ka she chop chil ngal mai ka bana chi pan lo khaya mak ti lu tukin ka mel vak ka khumbula ding run pa chu zo na min mengin ka mel runa a thok chwa ham nuwa chuan ni kho she lovin tlua kan hruai che ni hi ati ngut kanui toy taka bora ka zo lo deu ni don hi ka lo ti sam et esi le zam pui chu an chwa lok thu so ya ka that to hi tinge min hruai kher hel kem nei mel zetin en dau dau chung chuan ka zota irai ti hi shemya lo em ni aron ti chuak lol la thoma re duk mai in ka sia amel ka en chianga dot sui mela pu box si lo fiam thu hun lo ania kanui zat wang ni mya lovin kanui suk ka oi lo lu tuk wang zo ka ni fiam thu ni lo nang hi rai ka ti chu aron ti chuak hal kapum chu ka dom wanga heta hian nau te omamo tunge pa ti ka hria chian em awangin ka thin chung chu asa pup pup ka ngai to le ta tun thla kala period mi alo ti ka hre chop chil ngal ma se ki hian tu mi pa dang ma ka mut pui lo ti ka chiang chuan lian sang zwala nen khan zan khat chia kan riak dun ani si a tunge pa aron ti le nguta cham nei na hlul ka hrelo engtin nge ka tiang ti mol mai chuan ka ril ruwa vil ngot ngot min chang ro aron ti le sho ka lo phu zok chu ka ti pal min veng thong zetin aron ti le sup ka ril ru ha dan chu pui takani lian sang zwala la hian min hua in min ten em ema afa ka pai ti a hria ni vai chuan nilo kha mi hring sakol ang mai anun rong kham ka fa hi ti tla turin min ti don ti ka chiang a she ve tura nilo esi le zam pui khan an she ve em tin ka mel chho ha a ka mit tu tling pam bok abungat ka mu chuan ka ching soka ka ha hlua hlua mit tui ron luang thlang yai ngai po chu dan tum na ka nei to lo ka sama tham to kin engtinge ka ti ang ka ti chiao ringot van la chuan min kwa ta hlu hlu a apoi lo nakina ka zot mai ang che hadam ro shet nom zetin a ron ti zoi le supa ka tap hlom hlom mai chu ka sama chuan a ron fop wang he naute ka thisen manga in siam me khi engtianga lo don son tur nge ka shelo le lam zong tak chuan keima chia ka ni to don lo ti ka hriat wang le kamal ngoi ngoi na min trom pui tu turani wangin kaloma kalim tak zetani ma se apa hian engtin nge ti don ka shelo min ho em reng tu kha ni si a pai turin min lo ti ngem engti kong ma in apom ngai don lo ti ka chiang ka fa hi keile api ang mai a fa sha tura tan chuan ka phal bok si lo ka thuaka kapum chunga hian sakol ang mai a minun rong le min ho em tu fa ka pai ti chu a in khong ri tluk tluka mihring hi ka be dong ani ni e beidon na vor top chu ka tong bo chiang hle ni doctor a ron lu chuan kanin ko ana tangin kanin la sang ve ta chawa ka tap to lo na in ka thina hian min hno tlat tu om a room vong mai ni patia ten an she tong em le esi khan lo hrilang ti ka hlau ngoi ngoi chu ero thil chiang tur sa ni bok si ka pang ron te ka
kan chhuat thei thu soi zui zat bawk vanla chu thil pawimawh ti fel turin a chhuaka nurse pakhat lo lut tel chu ka lo chelh vat bawk i ka lo belawk thei chengem ka ti zuai raia nui sang chung hian alo bung ngat ngat midang an lo kal mai ka hlo awangin ka hoi kual leh thua ka i voi khat che chualah hian a rai thei em ni za pawh soi lovin ka ti ngal tawng kadarah chuan a kut a rawn ngata thil thleng thei chuan i lawm nangmah chaulo pawh hetiang hi an awm fo ania i in ring hlela ni tin min zawt leh tak ho lo nui sukin ka lu ka thing nar nar vanla chu rawn let li in damdawiin atang chuan kan chhuak ta bawka ka chhung te tu man rawn lang lo erawh ka lawm thu viau mai kawng tluanin kan in belawa min biak tum ni awm fahran a min mel leh zeuh zeuh thin awang chuan sitah ka lu ngengin mit ka chiang lui tlat kan thleng taw nia a rawn tih zawi sup takah chuan ka meng hlawll la kanin kawtah kan lo ding der tawh ka seat belt hren ka phelh mawlh mawlh lai chuan engtin nge lian sang zual a nen khan in hriat a rawn ti chhuak hlawll ka thu tha leh ngata a zawhna in min ṭhawn zia chu a hre hlek lowang le a hmuh laiin in hre awmin kan awm ngai tawp si lowa chutianga min zawt thut chu mak ka ti kher mai phone ah nang leh lian sanga thlalak an post ka hmu a ka ngaih tuahna hria ni awm tak chuan a rawn ti zui zat ka thaw hawka sawi ve tur pakhat mah ka hre lo kawngkhar chu pawt hawn tumin ka vuana a thu rawn sawi lehawang chuan ka tawp leh chat lian sanga fani tiraw a rawn tih chuan ka hnung lam chu a zauh uai uai a min en reng tih ka hria ka khur dar dar te chu a hriang tih hlawin hmanhmawh takin ka chhuk thla nghal thaka pensawn mai ka tum laiin engtik laiin nge lo chhuk pawh ka hre lo ka bana rawn vuana min hri le tum miah lo em ni a rawn ti leh a ti nge maw zawhna hlir min la zawh char char mai le tuma hriat ka duh lo amah leh lek phei chuan chuwangin min zep pui thei ang tiraw ka ti sup ka rai tih hre ve vek dawn mahse a pa an hriat erawh ka duh lo hul hual ani min zawt anih pawhin ka ngawi tlat tawh mai ang engtin nge ti tum naute khan a pa mamawh lawm a rawn ti leh hruak min vonna chu paih thla hnokin kha chu keiman ka ching fel thei kei pawh nu leh pa kar lo a sei lian ka ni tih kha i theih ngil hlawang e ami tah tak enin ka pensawn ngal daih ka hnungah min zui tih ka hria engti kawng ma in vanla la hian a sawi chhuak dawn lo tih chu ka hre chianga khalam chu ka lungkham duh lo law inchhung kan luh chuan an lo awm kim thapa patia mit meng sen ram leh nutei min el sen hmel zeta min enna ka hma chhawn ngal pang mai heile kan angel thianghlim chu a rawn haw e nutei chuan a lo ti hlak vanla la an hmuh tel ve wang nge engman sawi zui tawh lem lowa pate erawh chuan ka roomah rawn lut ang che han in thlak phawt la a ti ngut vanla la chu melh zeuhin a lo bu ve ngata inchung lam ka pana engkim an hre vek tawh tih lah chiang reng ka in thlak zawh hnu chuan in hnuai lamah chuan ka kal leh a vanla la erawh hmuh tur a awm tawh lo thung e si chuan ka tihpal an hlim viau ka rin awangin ka hrilh ta tawpa ka kuthum ran chungin inthiam loh hmel fahran hian a lo ti chula engtin mah ka chhang lo room a ka luh chuan tak ngulin tukverh bula thutna awmah chuan a lo thu runa a bulah chuan ka thu thla ve mai a vazah thlak ve maw leh nute min en rualin a ti sup ka kutah vun hnanin ipa lakah pawh a in thla hrun awm hle mai kan en kawl tha viau che maw tih laiin tiin a tawp chat engmah sawi ve tum lovin kaka ka chip tlat thung tu nge pa han sawi teh le dam dap mai na rawn ti leh thluah ma chhan kala tum lo ta fo mai ram nun pui tu nge pa ka ti chu
adu thei na katong bole to ni nge yang aron ti le sho ka ka shilo ka ti ruala room ngot ri chu aring kher mai ha thlak min ti mel lu tukin min en le ngot ngota kha I thian pa khange lian sang zwala aron ti le chuan ka mel chiang kher mai eng ti kong zo ma in lian sang zwala fa ni tho hi ka soi theilo top le lokang o regular ron ti ka tuma ka man lo lu tu ka wangin sei tak ka ron da thei ri lawa min lo she thia mula ma se regular ram ka tum ti kha min lo sha sak don ya o